evi le adamate tang chuan mi hring te chu in thla chhawng zelin kum sang khat vel meu mai avai nu chuan laya hian mi hring an lo tam ta em a fanu fapa te po an nga ta em mai ani chutianga mi hring te laya an pun rual chuan pathian hrial lo na po apung tel ve ta a mi hring te chuan pathian chu an lo ngai tha ta a thu te po zom lovin an mani du danin an nun an hmang ta ni chu pathian in a han mu chuan mi hring hi an dam kum khuwa karem ti lo an ti sami mai ti in pathian chuan leya mi hring sual na sajia chu a hmu a englai po in thil sual hlir an ngai tu ani ti a hmu ani leya mi hring a siam ta chu poya tia aril ru chu an a hle maya mi hring kalo siam pal o ti in pathian chu a in chhir rum mai ani ta chuan lalpa chuan mi hring te ramsa te atleng mi te chungleng sawa ka siam te hi kan nuai bo mai te ang ti in ka thil siam hi poi ka ti ani ti in pathian chuan a soya ama ero chu chungkara chuan mi pakhat pathian thu oi em tu pathian za tu chi bai buk tu a oma a hming chu nova ani ti chuan pathian chuan nova hne na chuan thu soin mi hring ta hi ti boral ka tum ta lei hi an mani awangin in pok neng na in a khat ta sia lei po hi ka ti chhevek don ti chuan thing thachi mangin long tukro longa chuan pindan te siam la a chung lam le apon lama alkadra noi chuak vek ang che long chu a sei lam tong zathum ani tur ani a zaw lam tong som nga ni in a sang lam tong som thumin isiam tur ani longa chuan tukver te siam la asira luna kongka siam pokang cheti in pathian chuan nova chu long tuk turin atita ani ti chuan pathian chuan soi zelin ngai te kai hian lei chim pil tur tui ka let tir don ani van hoi nun na nei reng chu kan nuai bo vek don nang nen ero chuan thu ka thlunganga longa ilut anga inupui le ifa te po an nupui te nen longa chuan in lut tur ani thil nung tin reng ti sapu reng chu an him thainan pahni zel anu le apa poilut veang che savachitin ran chitin reng atleng chi hrang an him thainan pahni zel an lut tur ani sathiang hlim an ni chuan tuak sari ani anga thiang hlim lo ani chuan tuak khat ani tur ani ti in pathian chuan nova arila chutiang chuan pathianin thua pek ang chuan nova chuan long chu atukta ani ti chuan kumza le somni vel meu mai avai nu chuan long chu siam zo ani ta a pathian chuan nova hne na nang le chung te nen longa lut vek ro u tun lai mi te zinga nang chau hi mi dik tak ka mu chun ini leya chi tha anung zel turin sathiang zinga mi tuak sari zel anu le apa sathiang lo zinga mi tuak kha zel anu le apa chungleng sawazi nga mi chutiang bokin anu le apa longa chuan I hruai lut tur ani tuna tang ni sari arala ni som li chung chun le zan ruwa ka sur tir don ani thil nung ka siam tin reng te chu leita ka timang vek don ti in pathian chuan nova chu a hrila nova chuan pathian thu pe ang chuan ti in tuile don awangin anu puite an fa te an nu puite nen chuan longa chuan an luta sathiang le thiang lo chungleng sawa te atleng chi chitin reng te po pathianin thu pe ang chuanin tuak khat le tuak sari zelin longa chuan an lut ve bok ani chuti chuan longa chuan an oma nikhat arala ruwa alaron surlo a chevela mi te chuan nova chuwa ata ni ti in longbula te chuan ron kalin an ron nui so vela ni arala ruwa ala sur chuang lo ni thum ni li ninga arala pathian thu pek ang chuan eng ma ala thleng lowa nova te chung kwa chu nui so in mak soinan an hmang thrina nima asela ni sari aral nu chuan
pathian thu pek ang nge chuan leichunga tui aleta ani tui thuk pui tui te chu alo sa a van tuk ver te chu a in honga ni somli le zan somli chung ruwa pui van or asur ta chiang ani chutiang chuan chol lovin ruwa surin lei chuan akate anga tui te chu aron phu chuak ta a khovel chu tuin atuam ta a novalong ero chu tui chunga chuan alang ani long chunga lut velo nun na nei chitin reng ran sa te ran nung te mi hring te poni se anzawa in an thivek ani ti chuan him takin novale achung te le ran sa ran nung along alut ve te chu long chunga chuan an oma pathian chuan an ni chu a hereng ani van tuk ver in hong chu a in khara vana tanga ruwa pui van or sur chu a han ta a zoi in tui chu a kam hret hreta niza somnga aral nu chuan long chu ararat tlanga a in ngat ta ani ti chuan ni somli aral le nu chuan long tuk vera siam chu nova chuan a honga chau a chhuwa tira le tui a kam fel ngakin a thloka ti chuan tui a kam zo to emo hriat nan thu ro a chua thu ro chuan fukna tur leichar a mulwa longa chuan a lo kir le a tui chuan lei chu ala chim vek ani ti chuan ni sari dang anga hnuwa longa tang chuan thu ro a chua le a tlai lama chuan thu ro chu a lo kira olive na bal thar aron puwa nova chuan leya tui chu a kam zauta ti a hria ani ni sari dang a han nga le nu chuan thu ro chu a chua le a chumi tuma ero thu ro chu aron kir talawa ti chuan nova chuan tuya kam ta ti a hreta ani reirial lawa chuan le ta tui chu a kang zauta a nova chuan long chin chu a honga lei chu a char ta ti a hmu a ti chuan pathian chuan nova hena inupuite ifate annupuite nen longa ta hi chuak ro u savate rante po hi huai chok ula anin thanga leya an om dar don nia atia chutiang chuan novale afate chu longa tang chuan ron chuakin ran an hroi lu zong te po chu aron chuak ve ta ani ti chuan nova chuan longa tanga aron chua ve le chuan mai cham siamin lalpa ma chuanin in thoi na na in haral thil han a hlan ta lalpa chuan a haral chu rim tuya pomin nova hne na chuan mi hringa wangin khovel pum pui hi ka soi sale to lawang mi hring thin lung hi anau pan lai atangin sualin a khat reng si a thil nung dang po tun ang hian ka ti hlum to lawang ti in pathian chuan a soya pathian chuan nova le afa te chumal asoma in chi tha sela pung duwa do ula lai hilwa khatang cheu le ramsa zong le tuipuya sangha zong in an tiang chewa an za em ang cheu in kuta kada ani in ayatan thai hring tin reng ka pe a cheu thil nun tin reng nun na nei zong te po in ai thayang ti in pathian chuan mal asoma ti chuan chimbal te chu zam tirin ti hian ati ngai te u nang ni le in thla zel te tan thu ka thlungta ka thu thlung ka vong reng tur chu hei hi ani thil nung tin reng ti hlum turin tui ka ti let le ngai to lawanga lei ti che turin a let ngai to lawang ti in pathian chuan chimbal chu zam tirin thu thlung a siam ta ani chu tiang chuan novale afa te chu pathianin mal asom ta ni